Tunlai titi program tirtute in zavai chibai ule. Hei ka bulah hian Pu RC Thanga, Senior Advocate a awm a. Tin, ani hi MDC te pawh Sangkhat 62 District Council hun lai te pawh lo ni daih tawh mi senior a ni a, ramri chungchangah kan kawm dawn a, tawn hriat leh hriat hrim hrim a tin a thiamna atang pawn a ngah a, chu chu Vawiin ah hian hei kan titi pui dawn a ni. A pu hmasa berin hun tha tak min pek avangin i chungah kan lawm hle mai. Hei ramri hi tunah pawh buaina kan nei mek a, Mawl mang deuhin han inzawt ta ila, Law court ah ten kan Assam nena kan ramri bikin chin fel tur ni ta sela, court ah ten ṭan hmun kan nei ṭha em tih lai vel kha min hrilh hmasa hle. Nia, hei umm Law court ah hian chuan lo kal ta ila, High court a emaw a ni emaw, Supreme court a ni emaw, ih document a lanna fel tak hei hi an en tur a ni tih hi thil chiang lutuk a ni a. Tichuan Mizoram ramri hi a pum a rin fel thlap hi chu Sanchakua 33 kha a ni a. Kha lo kha Mizoram ramri a pum a rin fel thlap hi a awm lo a ni. Ih. 1930 khan Cachar neh Cachar inner Lushai Hills inner line siam a nia. Kha 1930 inner line kha i Lushai Hills leh Cachar ramri a ni nghal ang tih a nia a ni. Amaherawhchu 1933 khan Kha 1930 kha repeal-in Mizoram ramri chu hetah khawthlang lam Tripura te, chhimthlang lam Bangladesh, East Pakistan kan tih mai te, tin hetah Arakan, Burma, Manipur heng zawng zawng hi 1933 khan rin fel vek British awpna hnuai kan awm lai khan Lushai Hills District ramri khan rin fel vek a, chu chu vawiin ni thleng a ramri, Mizoram ramri chu a nia ni. Chuvang chuan court ah, High Court ah emaw Supreme Court ah emaw pawh lo kal ta ilangin kha khan en turah ka ngai. Chu lo chu ramri hi fumfe taka Mizoram ramri hi a awl A pum a rin fel hi Sangchukua 33 lo kha chu a awm tlat lo a ni. A nih chutah chuan thil inkalh deuh a awm ta tlat mai a, hei i hriat angin all NGO te, all party ten 1975 lo chu kan ti bur mai si a, chuti lai chu hei a taka tunah pawh a physical a kan zuk occupied a kan zuk luah theih loh kha a tam ta riau mai a, chuvang chuanin Political party leh kan tlawmngai pawl te pawh hian a tak taka ramri ching fel tur chuan kan stand te, kan dinna te pawh hi kan tawlh sawn leh deuh te pawh a va ngaihpel ve. Ti lai hi eng nge ngaihdan nangmah? Nia, helai hi political party zawng zawng ti ila kan sawi sual kher lo vang a. Ti leh NGO te pawhin Cachar Inner Line 1975 a British sorkarin a an siam a kha boundary pillar te pawh 46 lai awm a sawi a nia. Kha kha kan Mizoram ramri dik tak ni a pawm a ni hlawm a. Amaherawhchu Kha kan tanna kha i tun hmain lo strong viau mah se, India sorkar leh mnf inbiakremna thuthlung ziah a ni a, The States of Mizoram Act 1986 Pass a nih hnu kha chuan 1975 kha kan chhuang thei tawhin a lang lo a ni. A luah lan tlat a ni. Avang chu mnf hi ramri ching fel lovin an lo chhuak e tih te hi a sawi awm thin a. Mahse ramri hian ching fel khawp a ni. Hei hi mnf leh India sorkar inbiak remna thuthlung kha a nia. Heta paragraph lina point thi sub paragraph one ah chuan. Heti hian an ziak a, The territory of Mizoram shall consist of the territory specified in section 6 of the North Eastern Areas Reorganisation Act 1971 ti hian chiang deuh mai hian a rawn lang a ni. Mizoram lo piang tur ramri chu North Eastern Areas Reorganisation Act section 6 a sawi ang kha a ni ang tih hian chuang kiau mai a ni. Tichuan, North Eastern Areas Reorganisation Act section 6 ah chuan eng nge inziak tih kha en a ngai leh ta a ni. North Eastern Areas Reorganisation Act 1971 hi Lusai Hills District Union Territory a kan pianna tur atana siam kha a nia. Tichuan Section 6 ah hian khati lai Union Territory of Mizoram lo piang tur ramri a pian huna ramri tura kha Section 6 ah hian sawi a nia ni. Kan chhiar kher anga North Eastern Areas Reorganisation Act Section 6 Formation of the Union Territory of Mizoram on and from the appointed day a ti a, appointed day chu January ni 21 1972 kha a nia ni. Appointed day chu January ni 21 1972. On and from the appointed day there shall be formed a new Union Territory to be known as the Union Territory of Mizoram comprising the territories which immediately before the day were comprised in the Mizo district in the existing states of Assam and thereupon the said territories shall cease to form parts of the existing states of Assam ti hian chiang deuh maiin a sawi ta a ni. January ni 21, 1972 Ni hmalam chiah a Lusai Hill District ramri kha Union Territory of Mizoram lo piang tur ramri chu a ni ang tih hian a inziak a ni. Tichuan, immediately before appointed day a kan ramri chu British ho in 1933 an siam kha a ni. Kha lo kha a awm lo. 1930 ti ila 1933 in a repeal a thiat si a, 1875 kha 1930 in a thiat bawk a ni. 1875 Cachar Inner Line kan tih fo hui 1930 ah thiah a ni a, tin 1930 a Cachar nena kan ramri kha 1933 ah khian thiat a ni leh a, tichuan 1933 khan Cachar nena kan ramri, Tripura nena kan ramri, Bangladesh nena kan ramri, Burma nena kan ramri, Manipur nena kan ramri kha a rin chhuak pap a ni. 1933 khan. Chuan ka lo pawt chat lawk cheng a, khatiang a chiang a ni si lai a khatiang party nang pawh party a te i awm thin ta a, party a 1875 kan ti tlat mai leh tlawmngai pawl ten a hei kan claim tlat mai hi Eng nge mipui emotion emaw mipui sentiment kaihthawh tumna vang nge hetah kha chuanin document atang chuan kha thil kha luah neih theih pawh niin a lang tawh si lo ti lai kha eng nge i ngaihdan? Englo ania i kan ram hruaitu engemaw zat te political party te NGO te hian 1975 tih hi kan sawi vungin kan sawi lian si a, a volume hi kan her ring tlat mai a, chuvang chuan a dang hi a lang pha lo niin ka hria, a pawimawh zawk tak e. Tichuan kan sawi zawm leh zel anga mnf leh India sorkar inbiakremna ang hian Union Territory of Mizoram kha state puitling a hlan kai lo ngai ta a, Tichuan Parliament in kum 1986 khan The States of Mizoram Act an lo pass ta a. Tichuan India sorkar leh mnf in biak remna a state puitling a hlan kai tur thu bawhzuiin Parliament chuan The States of Mizoram Act 1986 chu rawn pass ta a ni. Tichuan he Act ah hian States of Mizoram state puitling ramri chu section 3 ah hian a rawn dah ta. Kan chhiar anga, On and from the appointed day, there shall be established a new state to be known as the States of Mizoram, comprising the territories which immediately before that day were comprised in the existing Indian territory of Mizoram, a ti ta a ni. From the appointed day a tia, appointed day States of Mizoram chungchang thu hian chuan February ni 20 1987 kha appointed day a ni. Chu mi ni a States of Mizoram lo piang tur ramri chu Union Territory of Mizoram ramri kha aniang a rawn ti ta chiah mai a ni. Inbiakremna thuthlung nen khan thuhmun reng a ni ta a ni. Tichuan kan sawi tak ang khan Union Territory of Mizoram ramria kha 1933 kha ni sia, kha lo kha ramria awm thei si lova. Chu chu Assam pawhin an tan chhan tlat hi a ni em tunah hian? Tunah hian Governments of India te chuan ni kum em mi, kum hmasa em mi, khulaia Bairabi-a Zophaia buai hlat pawh thilah pawh khan Ni kum hmasa ni tawng sang sawm. Aw i Governments of India Additional Secretary khan Mizoram leh Cachar ramri te chu 1933 a awm alawm a tih zauh kha maw? Hei hi netin hei mai hi a la ni lo. Constitution ah hian hei in nem kai in leh ta ni. Serial number 3, 23 ah hian Mizoram The territories specified in Section 6 of the North Eastern Areas Reorganisation Act 1971. Schedule 1 ah hian India ram state puitling ho list a chuang ta an ramri nen Mizoram ramri chu state North Eastern Areas Reorganisation Act 1971 Section 6 in a sawi kha The States of Mizoram ramri a niang a rawn ti leh ta chiah mai ni Constitution ah. Chuvang chuan nghet deuh maiin Sanzakua 33 North Eastern Area Zero Organization a Section 6 in a sawi hi nem ngeiin a awm tlat mai ni. Sangzakua 74 UT lai khan Pu Chaw Chhunga aw Memorandum kha theh lut i ti mi? Aw, Prime Minister ah khan memorandum an theh lut a. Chu a theh luh ah chuan khulaia Inner Line Reserve Forest 509 square miles Khu Mizoram chhungah rin luh a, Mizoram ramri hi rin that a 1875 anga rin turin memorandum a theh lut a ni. Pu Chaw chhunga khan. Tichuan 1974 a 1976 ah Home Ministry in an rawn chhang a ni. An rawn chhanna ah chuan Mizoram ramri chu Constitution meuhin a a nem ngheh tawh a awm a, in in nei sa vek a. Chuvang chuan rin nawn leh ngai lo an rawn ti hmiah mai ni. Khatiang kha nia, khatiang kha nia a lehkha pawh kan Phawrh mai lo a ni a. Chinah khan i sawi zuai a kha remna thuthlung kan tih mai Peace Accord Aw. Ah khan mnf khan a nihna takah i mimal ngaihdanin an rawn ching fel thawkhat viau tih An ching fel chu mi ang chuan a kal a, Constitution ah meuh dah vek a ni si a. Chuvang chuan ka ngaihdan chuan hetia dan mit hmuh ah chuan ti ila Mizoram ramri chu an rawn ching fel vek a ni. Chu mi ang chuan Parliament pawhin hma la a, The States of Mizoram Act Section 3 ah an inbiakremna ang chiah khan ramri a rawn kham fel vek a, India Constitution ah meuh pawh dah luh a ni ta. Chuvang chuan hei lo hi chu ramri tih tura hi Mizoram hian kan nei lovin ka hria. Amaherawh chu nia ngaihdan a inang lo, NGO ngaihdan te, political party tam tak ngaihdan te kha chu a hrang let a, engpawh ni se zawh belna pakhat chu hei khumi ser lui bial kan tih mai Vaireng te bul lam khu chu kan buai kan buai Bairabi lam te pawh a sam leh kan ni rin a, khawthlang pa tho in hei hre chiangin ka ring a, tuna he tuna zawl nuam lam hachhek biala tuna kan bial hachhek bialtu Pu Rindik a bial chhunga thinghlun Ang chi te khu chu tun hmain buaina a awm ngai mi hung lamah te khuan nge a awm ve zauh zauh tawh thin? Umm, khawthlam thinghlun velah te khuan chuan buaina a la awm ngai. lovin ka hria a. Aw. Tin, khutah Zampui tlang Phuldungsei Thaidawr velah khuan buah ramri chinfel loh lai a awm a ni. Tichuan, Sanzakua 32, 33 vel pawh khan Assam sorkar aiawh McCall-a Mizoram Superintendent te leh Tripura aiawh te pawh inbiak nan lo nei an lo nei tawh a. Vawiin thleng hian Thaidawr velah khuan i ramri chinfel loh a awm a. Hmankum pawh khan ka hovin kan Chief Minister Pu Hawla Chief Minister a nih lai khan min entir nghe nghe a ni. Tichuan, Khumi Thaidawr tlang Betling Ship an tih khu khu keini chuan Mizoram ni ngeiin kan hria a. Tripura khuan Mizo Tripura sorkar khuan Tripura an ngai bawk a, chuvang chuan vawiinah Tuikuk khawinah Hindu Mandir din an tum pawh umm Zampui tlang Mizo zawng zawng Mizo Convention hna tlang an ko va. Amaherawh chu Tripura sorkar khan mandir din tum tu te pawh kha an thulh turin an ti a. Sipai lam te pawh an in ready vek a ni phul dung se ah Tripura Rifle te pawh. Chuvang chuan thulh an sawi deuh va. Amaherawh chu Tuikuk ho hian a ruk hian an tih palh takin i duty reng reng ang te an tih niin ka hria ka la bet lang leh lo va vawiinah tukinah hian chutiang chu a nia. Kan hriat angin vaireng te zawn lai velah te leh khulai kha Zophai lai vel khan chuan kan han buai nek nek kha a nia. Sangzakua 33 boundary description te, Sangzakua 30 boundary description te, 1175 boundary description te pawh hi hei vawinia hei hengah te pawhin a la awm vek a nia maw? A ramri kal dan zawng zawng a kha. Hmuh turin a la awm vek a nia. A ni leh, a zawn a tawp lam atan. Hei, i mimal ngaihdan ka hriat duh chu. Enge ni, India Union a kan awm chhung hi chuan ti hianin Assam nen hian kan inbeng ber kan buai reng mek a, ruling party lam kha opposition apiangin an dem a ti hianin tlawmngai pawl thenkhat ten engemaw boruak an han siam thin bawk ang a, ti hian kan awm reng mai dawn tihna ni deuh ber em? Enge i ngaihdan? Kei chu duhdan ka nei a. Tun hmain 1175 te kan tia kan hotute hruaitu hmasa ten document eng eng emaw te pawh theih tawpin an hai chhuak a, i inbiakremna thuthlung hi lo awm lo ta seng chuan khangah khan stand tha tak kan nei mai thei a. Ti ta ila, amaherawh chu inbiakremna thuthlung a lo awm ta a, Parliament meuh te pawhin the States of Mizoram Act an siamah te pawh an lo nem kai a, Constitution an nem kai lo nia. Chuvang chuan i 1933 hi kalna laia hi Kan tan Mizo tan a lungawi thlak emaw lungawi thlak lo emaw hei lo hi chu i kalna tur kan nei lovin ka hria. Tin, Pu Laldenga pawh khan ramri chungchang thuah te leh inbiakremna chungchang thuah te pawh aniang a, aa kan duhthusam a ni lo, India duhthusam pawh a ni lo te pawh kha ti ve bawk a. Chuvang chuan umm Kan tan hian a lungawi thlak emaw thlak lo emaw Sanzakua 33 kalna lai tura hi kalna laia hi hetah hian ding mai ila i kan rin aiin a rawn chhing deuh a nih pawhin chhing mai sela aw chuvang chuan tunah pawh hian kan ram chhanin huai takin hma kan la ang te pawh kan ti a amaherawhchu dik tak chuan khawi laiah nge kan ram hi a kal chiah Huaisen taka kan dinna lai turah hi kan chiang lo deuh riavin a lang a, chuvang chuan hei tunah pawh a buaina laia chu Vairengte chhak lamah khuan Tuidului a awm a, Tuidului chu Rukni lui nen a infin a, chumi a infinna lai atang chuan hmar thlang hawi zawngin ngil takin a kal a, Aizawl Duarbon Road In Dawlai lui a finna chu chu Aizawl atanga mel 80 leh farlawng khat a man a, chu chu Hailakandi leh Mizoram leh Kacha ah Silchar i District Tri Junction a ni ang tih a nia. A sawi tena a hria tena an han sawi hmang hian Vairengte hmar lam kha Siveng te kha chu a thawi thelh awm asin mawle. Hei a lawmawm document tha deuh deuh te i rawn phawrh a, hei thangthar ten kan hmuh phak loh i experience te kha mi ramri chungchang hei mi hrang hrang te insawi te tin heng document te pawh hi kan a duh dawn hle a. Zawhna tawp berah chuan a nih leh i mimal ngaihdan kan zawt leh cheng a, ramri chungchangah hian a bikin Pu Deng kha a dem awm nge dem awm lo? I dem awm kan ti thei lem lo mai thei a ni. Avang chu khati lai boruak kha A remna leh muanna awm se kan tihna boruak kha a lian em mai a. Mipui pressure kha. Aw, mipui pressure kha nasa ve bawk si a. Chuvang chuan ramri chungchang thu hian ngaihtuahna fim an hmang thei lo te pawh a ni ve bawk ang a. Tin, kan duhthusam a ni lo ve, India duhthusam pawh a ni bik lo te pawh kha a ti ve then bawk a. I chuvang chuan umm. Demawm hran pahin ka ring lo. Hun tha tak min pek an lawm e. Lawm e.